ole tun tuma chuan thu in person ang lek lek angai thei thu chi ni kan ngai thladona amasa chuan pasal tha te thil ton mak tak tak kan ngai thlanga a pahni na kol pui thiamin mihring sa ai thu le engwang ei tamai nge ni kan ngai thladon ani pasal tha te thil ton mihrang rang ton mak pasal tha le ramwachal te zinga thil mak tak tak tong soituran nual thina chung zinga chuan saka thuk theilo le an sa lai mak dewa bo ta dai te po soitur anom bok khochak lama pasal tharualin sajuk an te kha an zawa ayan mu lai nge in lia atlan luta abo zui dai maya tin papakhat poin asaka in oi kanu ti hian a hreboka chu tiang anga mak tak mai tong chu an thina chung chanchin te chu ilo soidon te ang sang ni som pani kuma kan tha thok pui mystery parama kan ti in a soipo kha amak khop mai papakhat hian ram ariana a hrefua zan tlaya awachang ta a nakina chuan ram ar chu achana chuan aron futawang maya chupa chuan a han kap pop maya chu vele ram ar chuan oi kanu tia au chulang hian a hria chumi thom chu midang at pia dewa te poin an no hre nge ya ti chuan chu ram ar chu atla a ma se a thilawa nimkara apetek bota a athi te po a omne ngoi maya an in omna hi khodai fem deu ania chumi tuk tlaya chuan atuk tlaya chuan an nu in alawa mi thaira ilo a hon tewa chunga chome hon te chu a chung te pek ve tumin emin a in phur chuaka chuti lai chuan ruwa ata siapa chutia a chung te in lam apan lai chuan palian deuh mai thi teng nuang hian alo dang tlat maya nimin tlaya in pa in min kapa phuba kala ve don ani atita a chu nu hlaulu tuk chu a tre ta teng tung maya chu vele chu palian chu a bozui ve ta mai bokani pu hualaten kumsang khan zakwa somrit panga khan triawa afuan venga kholring tlanga an uten sajuk nulian deuh mai an hmu thu an soya tin khochak thaidor khuwa lunglei thaidor khuwa ni lo a an lal khan aron soi boka voina kasat no mu chu karon te thlapa keima chawa mu ni la chu a soipo ka soingam lo hi alang sajok nu ngei ani tia chiang sia a chho nu po ni lo a chuk po ni lo kong phei pa nga ya a nu per mi lawa kal na nu ani ya loi chal nu tia zan mai aron tia chu thu chu khochak poi ho zinga azin thin lain a han soya an ni chuan a omalom len tlang le tiawin kara hian a chenga sipai silai thang ta kan ka poin a puak theilo a tol zel mai ni an no ti ve a chumi chungchang chu barmaram khantian omlain kolpa nen an ti na a soile a kolpa chuan keini kol ho ngai dana chuan lasi na venga kan ngai sakinai chi a akizar pui atanga peng aki ai choi an di ang nei chi an ni a chuwa ki ai choi chu a indek emo a indek deuh tho emo ani chuan hriam hrei laka an nun na an hlo lo veng tu na ya kat ngai ani tin ngo nei chi sangal angte an ni phei chuan ka thluk hlei thei lo chu hawang hi chuan ngo na ran an nei lova an ngo dang lambi ati ta ni ka thian pa pakhat khochak lam mi soi kala hriat reng chu sangal ngo ping ati maya chuti ang ngo nei sangal chu ka fu hlei thei an ni lova mun le muna po silai thael piang po in kap ma sela atol lo po in amu kal koi zel mai di in soya chuti ang ho chu ram sadang po in an nei theya ran po in chuti ang deuh chuan hapui ping an nei chuan an ka fu hlei thei chuang lo ni in a soi pok chuti ang sangal ngo ping nei chu an ma ni in an tar thi thak tlang puya chuti ang an khau char fu chuan a keng tu kha ka fu hlei thei ani lova
a soi zel dan chuan ama ngei poin chung tu ti ang chu a fin fia to a ara an tes a an taksa ate an tron beta mun le mun deuh thowa te a han kap thina a fu thei reng lo mai ni amai ro chu kela an no test pal la umaya kel nen chuan chu ho chu lo in bil lova chu an hresi lova an sangal ho ping chu a chiat phat aveka an thil ti theina po chu a om talo ni in a soi irin zong ani khoi khuange ka hre talova chu khomi te fe kong lun tak bula chuan fa kong lian tak mai buk lui mai hi a oma ara na saveu boka chu fa chuan tuk tin mai khan savom hnu ma zara thlia tharna hnu ma kha alo om tla thina voi kha chu pasal tha pakhatin heti khopa tlan chu ka han chang te reng ang atia chantaya chang turin akalta a thlen chuan fa konga chuan alona akak puya chuan thuwa chuta tang chuan savom lo lon tur chu loka atuma ti chuan silai mu te thunin a han in bot sai tamol mola chuti lai chuan azar chung lama khan savom chu alo om reng to maya fa azar te chu khia tumin alo ban theu to maya chuta e khai akak puya ka om reng sia engtik lain nge mo lo lon leo atia ti chuan asilai chuan a hantina akap ta pop maya ma se chu savom chuan fa zar a thlia lai chu a thul ta chuang ho lo maya ti chuan amu han thun le sok soka a han kap len pop maya chu ti chung po chuan enga ama alangai chung lawa chumi hnu chuan muang chang hian savom chu akap tu lama chuan arun hoya akuta zoza pa hian khai naw mu reu ti thawang e aron ti tamaya chu ta zet chuan ka hlum chi ini ozong lo hi atia a chuk sok soka a honal nala kalkonga chuan a khuwa a sikho ngala lukol ro tin adam lo zui ta ani puchong ji kale pukai jinga min hril dan chuan bak tong rama sen hluram anti oma chumi an phuat chan chu an soi dan chuan pasal tha ho hi an ram waka thingzara hian mihring ang deuh mai alang deuh si sen hlur mai hi an hmuwa an zinga mi bak tong pasal tha purianga an ti chu pasal tha hoi sen em mai thil fin fia tum tlat mi ania ani chuan lo en ula ka han lon chilange atita ti chuan chem tum nen han fia tumin a han lon chila pasal thariangan chu thil sen hlur mai omna hmun vel a han lon thlen chuan a hmu thei ta ho lo maya leilama mi te chawin an hmu theia chuta purianga chuan ala omem a han tia a thian te chuan ome khalaya kha khamizara kha om an tia an ti na hmun chu a han rin sa vel tamai maya leilama tanga lo en tu te zinga chuan adar chuai tian oma a thlok ta dei ti an om bok chu wang chuan chulai ram chu sen hlur ram an ti ta ani puthang vela thang vel da ka an ti mai soi dan chuan ma lai tak tak to khan lungpho khuang khirama ram chuak ho an ram kala an ho tu de upakhat chu an bu ko tanga lawak dai kal turin akal ranga chutia avakal chuan engemaw tak mu anei ani yang reilo te a lau hlopin alo let le a ho arun rot kal tet maya a mela la chuan a lau hle ani ti alang theya a thian dang te chuan a thil mu le hriat te chu enge ani an han zota nima sela ani chuan soi kherangai lo I ho dial zok mai angu ati tlat mai sia ati ngai na vak po an hrelowa nakin dewa chuan chutia ho te ngot chuni thein an hrengang lova a chan hre si lova ho ngot zong ani theilove akalna chuan vakal veila enge a hriata enge a hmu te reng iwa fiang u antia ani chuan vakal kherdu su I ho dial zok mai angu alati ta tala ma se an vakal lui ta thawa thuyan vakal ma in an thian pa thil mu ngei mai chu an va mu pui ve ta a thinglian tak ka kara hian rulu ngei mai toyang het hut khuang mayang mai hi alo in zep ku maya sawa in an lo chai hut maya
chumi a han mu chuan an hlau ta khop maya man mo takin an buk lama an let le a an buk an thlen chuan an in siam sok soka an hongal tarum rum mai ni an hlau lu tuk chu an thawa amana a phuma saber tu phei kha chu kong laka adam lo nga la puak angai ta hial ani midang te po in an thlen nuwa an dam lo veka lukol ro tin an na hlom ni in asoi makve de umai chu hual tu kho pasal tha biak thanga an ti chu hual tu kho chak zolam an tia ramfakin akala ngal rual atonga alian de ulek chu ka han tum dewa amai ro chu aril ru te te in upa ten saka tura tan du than hi an du ngai love an ti kha a hre chuaka chuti lai chuan abul naya pakhathi karem takhian aron dinga lei aron nur ta tawa chuti lai tak chuan a han kap takop maya aka thoma khan midang te chu thanglam panin an liam zota aka ero kha chu chaklama a han tlan char chara kham tang a han dak chuak thelti in aron let le char chara adin na ngaya lola ding reng biak thanga bula chuan aron tlan le a aron su thoi thuak nge a ti chuan chalchang nei mi lovin kong thanga alet topa a thi zui ta mai ni tum khat le po aram wak do na tuikum lui lama akala tuikum lui a thlen thak ma in zong rual hi thinglu bula khoi hrui i lo zam buk lui kara hian an lo om hloma thinglu bul hi man lai chuan upa in huai nei in an ngaya an hlavin an tri thina biak thangan zong ho karem taka oma mu chuan a chop me ve thawalom ti in zong patuai chu a han kap pop maya a ka fu chiang khopa a thin te a ril te a tlapura chung chu a ko chunga chuan a thun lut le hon ton tona zong chu aka tam tum takani lo wangin holamala ka ti in rai ruang bukkara thatakin da in akal santa a aram wak chuan sadang akap lem lova a hota a zong ka na mun kha a han thlen chuan la ka han tuma ma se a lo om ta hlek lo maya a hril hai chuan a da na che vel a han ena a mu box si lova takina chuan a bul thinglu bula koi hrui i lo zam buk lura khan thisen a om chhoti a muwa a mitin thisen om na lam chu a thui chho zela koi hrui vel chu a zam buk ema wangin a han humai lova ngun taka thlek nu chuan a zong ka sa kha thingle koi hrui pikara om chu a han muta a ma zonga kha chen ron tla hau si lo kha a mu chia a han mu khan a ron tla thatop maya chalchang le thi sualpo a om than le chuang lo a thi chiang em le mai ni a ril te po chu tale purani hei hi thilmak ve takani soito angin thinglu bul hi mizo upa ten pui thuna lam atanga an hlo huai nei ang don an ngai ni a chu wangin he zong mak tak le thinglu bul hian in zomna nei tak mo champhai ko bul kho pakhata papakhat po a thian pa nen zan tlaya an ramwaka an ma chuan sakhi a huk dum maya mi ena an han chun chuan an hmalam oi pa chuan nopang pakhat hi alo wak troi maya ka a han tuma a thian pa chuan kapsu ti in alo khapa ma se chutia a thian pai na ti chung chuan a han kap pop thawa chu vele oya chuan alum thari tarum rum maya a hnuwa an zu en chuan sakhi chal hi alo tlureng maya ngai thamang lo chuan an hon ta a ma se an chunga chuan engthil thaloma a thleng zui ta lem lo ani sachunga mi hring chuang manlai tanga pasal thale ramwachal ten an soi ve fo chu sachunga mi alo chuang no pang alo chuang ti thu an soi thin chu nia chu tiang chu tong soi tur an om le zau thin rambuai lai po khan mizo si pai huai sin thang re lawate po in zilngai lui kama sajuk chunga no pang chuang an muwa hanka antuma ma se anjenga mi in upa in chuti angka chu an lo du lo thu asoya wangin an kap ta lo ni he sajuk hi puro sangan akap ta a puro sanga hi pasal thatak mai
apa te tanga Sachin hretak ania he Sazuk hi asahuata khol thun ngatin voi engmoza ta kapa voi nga la ya ka pon alatulawa avoi rukna atu ta chawani kol pui thiamin mihring sa ai thin engwang ai nge ani le kovel hun masa evile adama hun lai tanga nova hun thleng kha chuan an nei tura pathian pek chu thaira ni in alanga chum lero tivel ngai lova a omsa anga ei top thei chi ania toilet nuwa chuan kovel a chezovin le to chi leira hu tak tak dekha an lo chezo ta vek sia chuwangin nawalonga satin reng lut sathiang tuak sari le thiang lo tuak khat zinga sathiang te kha an tala an ei ta ni in alangani hei hi sa ei chung changa thiang lo kan bu ma sak ber ani ome tun tuma hian sa azonga ei thiang lo ber turangai mi hring sa ei thurap thak tak kan soidon ani kovela hian mi chi sang sang kan oma kan pian phungte ain anglawang bokin kan thlir dan te po ain anglo thei viau mai tin sa khuana lama rin dan mak tak tak nei te po an om boka mi thiam ten an soidan chuan sa khuana le politics hi mi hring nun siam thatura mi hring nun kai hruai thei thaber ania ma se chumi ep chia chuan min sa khuana le politics sakal pui dik lo to chuan a point a boi thak viau ni in a soithung tun tuma hian kol pui thiam pakhatin arin dan dik lo lu tu ka wanga mi hring engemaw zat sa ai thu kan soidon ani chumi ma chuan parong ra tak mai ka ton chanchin ka han soima sateang kumsang ni som pani vok nia zon thla thalei hol vel khani in ka hreta fur lai ania motor aber du em wangin zema bo ka tangin berlui lama motor sil turin ka kala pawalai kumsom ni mi vel le a thian pa hian min lo phara an ron chuang ve a kan ti bora pati ti hria le tongzau tak wak zau bok si kha alo ni a atong ka chuaka chuan a pailo na in mizorama om hlun chuni in karing lo dewa tunuwa hian ka ngai tu mai thina a mingle a omna a address te kha ka lo zot ta lo kha ka in chi le no ang reng khop mai chumi te chu zulei tur hi an lo ni a an han la zoka ti chuan ka sil tina thlengin an ron kal ve a chu pa chuan a thian thataka min ngai ve ani ang kan let le lama chuan midang bula ala soi ngai lo nia a soi ama chanchin chu min hril ta a soi dan chuan tual pasari ka that to ka tha chane ro chu tun thleng hian thiam kala in ti chung ko pakhat nen kan in ti thiam lova an pa fa in min soi sa hrep maya min sop hrepa ka chala ha second min cheka hei en mala ala ser hi ti chuan thia nga in min kalsan ta ani amai ro chu vanei thla takin kalo har chuak le a kalo dam chuak le ta lo maya ka dam chuak le nu chuan ka thinarim tal tuka engma poisak ka nei to lawa ka tumber chu phubalak ania ka phubalak do dan ber po tha ani aru ka min tha tuma min baya thia nga ya min kalsan kania ka ngaya chuan min that ang ani chu wangin an laka kariru adam thei ngang lawa tha ve ngei ka duani tha ba ka kariru natna chok zang khai thei omin karing lawa ti chuan kadam chian nu chuan phubal tur chuan zanlaya an in lampan chuan ka thok chuak ta a ka man roken chu hote ania chu nol le khonwar tui ani ti chuan zan re lai taka chuan an in hnuai thil chi sang sang an da nok rup mai chu ka han hala al kai ta ti a an kong kalama kadep kai le a tlan chua thai mi lo turin kadep kol thua ti chuan mi min hu ma in ka in sa seng le ta daya an in chu han kang tamai tak taka an tlan chua tur lam kha ka de kai khal veka wangin tlan chua thai to hek lo le an chung kwa chuan an thimang vekani
an chung kwa kha pasari an nia dam chua kan om lo ti in min hril ani chupa chuan mihring sa po ei to in hein soya ai chan hero chu a soi dan chuan adu thu reng wang ni lovin mi in an bum wang ani ome sadang anga soin an chopa a ei ve maya a thawin atui khople ngala ati chumi nu chuan mihring sa ani ti a hrele sia alung oilo viau ni in a soi lai chuan oilo mel devin kalo ner khanglanga chumi a han mu chuan i oilo ni chuan tuna hian kati sa hi zaila a engang mihring sa ei to ti sa chu a eng tlat thin kati sa thalai hi idu lai hi zai chinte ma se thuile thamlo lo in zairo thuile thamlo ting tang chu adam har atimaya angam tak tak mel khop maya ma se ke chuan trula ka hriat hran lo wangin ka zai sak ta lem lo ni hei wang hian a che dan sang sang rowa tak tak a soite po atak ni mai omang ataka ni mai omang o ka ti ri ruk pha ani hei lo po hi mi zo zinga mihring sa ei an lo om to mai thaye ke ro chuan ka hrelem lova tin khovel mun sang sanga mihring sa ei soi tur po anom nual bok chulam chu kan soi to lowanga tuna chuan kol pui thiam pakhatin mihring sa ai thu kan soi to don ani kol pui thiam kan ti te hi Roman Catholic Father te anga napui nei lo tura in se rangte an nia an muna tha in an zai dam du mai ni in an soi heng pui thiam te hi an mi le sa ten an en dan hi asang khop maya ke ni Christian ten kan pastor te kan en dan ai hian an en dan sangin an da sang jok de ni an sa khuwa ti tak tak te hi chu an in pezovin Christian te hian kan tluklo na tam tak a om ni in an soi kol pui thiam hi phungchi ti ani a mizo te chuan phungji te po kan tianga adik vek thawange phung ti chu thil ti theina ti na ni a chi chu lian ti na ani te chuan phungchi ti chu thil ti theina lian tak nei thil ti theina na sa tak nei ti te po in ale chua thei ome phungchi te hi quartara nom takin an om thina ele in lama po an nuama an mi le sa ten an chom top mai thina ni an nei tur thil ti sang hi an ni te hian an pe khoma chung chu jingwa trena mai chia in an va pe thina pui thiam te chuan chung an ei tur pe khom sa te siam tu an rong bo sak tu le a tul thok tur mi eng mo zat an kol tel no boka khwazin chung le khat nei vak lote anom chuan pui thiam quartara chuan thlengin an ni chuan an lo mi khuala a tul danin an lo chom dol ve thin boka kumsang khat zakwa somsari le paruk vel kha ani ome kol pui thiam pakhat ulaba an ti chu a oma rengkun veng pakhata an pui thiam ania chuan pui thiam chena chuan mi chhum che le chan hai deuh khenna tur mu mal nei lote an thleng thina ma se chuta thleng thin te chu an bo ta zeu maya an hriat china ringot po parukulai an bo to a an han chui chuan kol pui thiam in na tanga bo ni in an hreta tlat maya chu wang chuan pui thiam chu an ring hlel ta a hril lok lovin police lam chuan an check ta thut maya kol pui thiam ina an thil mu chuan police te thin a thong ngei mai an rin hlel ange in chu kol pui thiam chu mi hring bo chung changa a mai jang hlap tu ngei alo ni a mi hring sa a oma an sa po lumbel mizoin rau chobel kan ti anga hian alo la tam maya chumi an han mu chuan chu pui thiam chu an man ta a makdeu mai chu kutkol handcuff a an han hlin ngat bo in alok thei reng lo maya ma se police te kha ado dal po ani chuang hran lova an hruaina chuan thatakin akal zela thana le zela te po akalin alut ve zel boka ti chuan ro rel na ma an han hruaya an han dop ta a engwangin nge hetia mi hring te cha i ei chiam mai ni an tia chu pui thiam chuan a thil ti theina hi hre ve ula chuan nang ni po in ei du ve thawang mi hring za sa ka ei huna chuan thil ti theina na sal tuk ka nei don ani
ati ani chu tiang chuan mi hring zalai sa a ei hnuwa mak deuh mai thil ti theina na sal tuk nei a in ring thlat maya chumi ani awang chuan mi hring sa alo ei thin alo ni a chumi hnu chuan a chung thu rel turin an dan bu an han keu ta a man lai tangin mi hring sa ei hi mi hring ve bok tan ti ngai ani lo wangin dan siam tu te po in an dan siam lain an lo ngai to pha khau lo ni ang an dan puya chuan mi hring sa ei hremna dan kha alo chuang tel hlek lo mai hi alo ni a tual that hremna dan te chu an nei nge ya ma se khang an mi hring tal te kha ama kut thlak le ama tal ni chia hi alo ni chia lova an hena cheng arong bo sak tu te tal sak thin alo ni a chu wangin tual tha case po chu a or thei ta chung tlat lo maya ti chuan mi hring sa ei chu thil sual u chuak le suala hlei luak tak ani na in a hremna dan an nei miau si lo wangin ti to ngai lo turin an zil hrep hnuwa thudel kil nei in thiam lo chang si lo sezol chuwa chi si lovin an chhuale ta ani